Ole tlang au channel lo clear chen tu zong te in zawain chi bai levek ule tun chuma chuan Indian movie monum tak mai The White Tiger kumsang ni som ni pakhat kumati chwa hi toy kim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilau nei liang umyang sumdong pakhat Balram Halwaya lo langin Chinese premier Wen Jabao chu India rama aron kaldon ti asiatin meeting nei pui tura som na le anlal ram le ache vela thil thlen dan asiat ang te chu email a thon tur chuan alo siam mot mola India mi noi nong zok te chu anchan achia tak zet thule ra be ani dante vok in chunga vok ang mai ani dante chu soyen ama chanchin ngei po chu ti hian ashilta ani an chung kwa hian India rama thingtlang khote ve tak pakhata ve in an khwa a sikul te nau tak pakhata chuan akal ve nuk china an skola chuan tu main English a thil zia emo chong emo an thiam lo boka balram chau chu English chiar thiam le chong thiam chun ani awangin The White Tiger ti in a ming an phwa sak ve hial bukani balrama hi apale api nen chawa khosato in api hi an chung ko sumle an inle avel zong enkol tu ber ani bokani ama hi zirlai thiam thei tak talen nei chatak ni in an zirtir tu te po hian ama hian besein sang tak nein malam hun aeng tak anei ni in an shebokani nikhat chu an zirtir tu pa chuan Delhiya sikulian zoka akal theina chance aum thu shilin scholarship po amu sak thei don thu ashila chu chuan balrama po atihlim le lama apa lo langin an kholen lord hena chuan chia pek tur anei lo wanga kuttuarin arang the ang bera peturati alo ni ve mek boka balrama chu api chuan in hlona zonga na thok tur chuan atir lui mai alo ngai ta school lama po kalna hun anei don talawani chuti na kalai chuan apa chu damlo chhun zomin ti binat na ave tian she chwaka enkol theitur doctor an khoa chuan an omvelo wangin anat na chu athi pui tangi a apinen chau chuan khosato in lo fa trau chung chuan anun chu aman chau alo ngai ta ani nikhat chu an kholen lord fapa ashoka chuan aparwalin an khwa chu aron tlo ve hlok maya ani hi US lama changin anupui pinki ne na ron ho hlim anibok balraman amu chuan sumtam zok atho chwa ve theinan anwaya na engemo tak tho ve dan alo ngai to na sahlea chuta driving license amamo photi in sha in api chu motor khal zirna a kalve adila atira chuan rem ti che lo ma se balrama chuan na anei velea a hlo po apek zia tur thule tun aya sumtam zok atho chwa thei tur thua shil nu chuan arem ti sak veta ani phur tak chuan motor khal chu zirzuin driver chatak ni po tumro le motor khal athiam nu chuan an kholen lortina chuan vakalin driver na chu avadil veta roi maya an ni chuan avanei siamin an driver panina turatan chuan an lola ta hlok maile mase an ina driver anga chu abe se ang alo ni haulo anti du da in shempo atok ngun hle driver ang po en lovin in chunga chuan na chitin reng mai an tho tir china massage thleng te chuan ati vek ngain tu ma rengin achunga zangai na an lantir heklova sal ang main an cheibol ani ber mai heng zong hi an driver ni adu awang chuan ati vek angai phata bukani ashoka nupui pinki ilo langin ani hi doctor thiam tak mai ni a ashoka nen hian America anom laya in Malaysia ta in ngai zong ni in anin nei zuita ani annu pa chuan Delhi lama politician tenen chinfel tur engemo anewanga zintumin anin buatsai ve mek boka ani na taka chuan ashoka hian Indian politician te chu chi an choilo nan tham na apechin zo kani balrama chuan Delhi lama an motor khal sak chuat chak hle a an shwai thei dan chu ngai tu angalin
an chung ko driver masazok chu Muslim ani ti ashet chuak ta hlau mai ashoka te chung kwa hian Muslim an du lo wangin an driver masazok chu an ban pha tangingi a balram chu Delhi lama chuan akal ve thei pha ta ani nikhat chu anin leng te thingpui in tur apa pek pa chuan balram chu ain hiat nau maya pinki chuan a omdan chu alo mu in omdan tura adu dan te chu alo shil luama chumi nu chuan balram chuan fai tak le thiang lim taka om chu azo om zo kani ti in sha in bazara chuan toothbrush le toothpaste chu le yin thuam no thar te chu alei ta nuala aha te chu fai taka no tumin thei to pin a han not vela mase aha te chu an lo bal ne to ema wangin voile khata chuan an fai zo tlat lo zan lama chuan mutpa in ngai to in hun kal to a anun dan te chu kalsan du to hle ma se olsam taka kalsan thei mai ani don lo ti chuin sha in anun thak danglam thei tor engemo angai to angai ni in a shebokani an chung ko member dang ti ang lo takin ashokale pinki te hi chuan balram hi pangai takin an enkula in po anin po hle bokani Delhi at chuan an ruah manna angin engkim akal tluan nu chuan an hole ta a pinki ipian chamlo thlengin zana chuan abardei lom turin an chuaka nuam ti taka hun mangin an nu pa chuan rui po an rui chadun ber hle an hodon chuan balraman motor khalin konglaka chuan pinki irui phur chuan motor khal adu tlat maya balramal chu ahnung lama chuturati in ama chuan akhal ta a atlan chakpui boka a phur te chuan an hlauna sange mai atopa phi chuan naupang pakhat sutangi nge in athi chiang hlebok hlau thong le chi ai taka omin jelama hun ahman angai to donia in sha in pinki po athabar na samai du than tur dang nei heklaw ashoka chuan apa chubia in thil thlendan zong te chu ashil ta veka atu ka chuan an chung ko ho po chu balrama chunga chuan cha em hlomin chotui tak kil tur te chuan an som vela lekha pakhata chuan sign tir an tum bokani chu lekha chu balraman an siarnak chuan anau pang su chung changa ama chu mo phur tu ani thule asutu nge ani ti nem nge na tur hi alo ni a ashoka unau pa chuan sign tura vovin a sign lo chuan an khwa a api chu vatlo in atha tur thu ashil ta mi amai ashoka chuan chan lo tum ve viau ma se apa mel amu chuan ngoi rengin a in thiar film san ta zo kani balramaril ru po abwai le a bom chunga tang ang mai chuan in sha in chu bom chunga tanga chwa thei chu adu tak zet bokani hupor tak chung chuan sainin a mahun chu athim ta hle mai ani yang tan chuan dambe reng po hian omzia anei lo zia le apoimo velo zia te chu ai che chiang ta hle bokani chuti lai ero chuan pinki ikar chet swal na wanga thi naupang case chu chui zui ani don lo tlat a chan chu naupang chu chung ko rethei taka changa seilian aloni wangani balram chu jela alu angai don lauti anon shatira police station lama report alu lo wang hi aloni a chu chanchin lom om tak a shat chuan apo hne na lom thu sei tuma kal ngalin ani la chuan musit tak le dimna nei mi alo chuan alo tlo leng dor mai ni tuna chuan balram chu atan biak thatna tur chan a om to lo miau wangani balram chu shil hai tak chuan omin he chung kwa ina an hmuhsit dan le engatan ma a an ngai lo zia chu a hre chuak thar le wai bok pinki po in chutianga balram chunga an che chu mak ati in a thin rimpui hle a an enkol dan le an hmuhsit dan em chu mishinga po an ngai lo ni in a shebukani mishing tu po in an phu ang zana chu an don nge angai thu soyin a in sum zo to lo chuan a an khum ta bor maya an chung kwa po chu omna tlaka ngai to lovin chwa san atum pha ta bukani chumi nuwa chuan an in chu pinki chuan chwa sanin New York lama kal atuma akal ma in balram chu angai to hlebok poisa po engemo zat pe in a har sat na to me ka chang chuan chuak thei se adu pui hlebokani
Ashoka po chataka law enkol tura sa in akal santa. Balramat chuan pinki in at swasan thu chu Ashoka avashil chuan Ashoka ril ru chu alo na in alo thin rim le a. Balramat chu kudlaw thakin a oma te chuan a cham tanuk nok mai. Chuta zet chuan Balramapon ado theita biglaw. Law nem let vedorin chuata chuan Ashoka chu atluta thlor mai. Pinki in a omlaw huna theitop chua chatak kalaw enkol tura acha thlap thu te ashil nu chuan Ashoka ril ru po chu adam veta deuh. Mase heta chang hian Ashoka lungleng chu zulama chuanin a in tareng maya. Balramat chuan a shisel na a chiat mai lo nan theitop chua in a enkol chin. Hei wang hian an pani po chu anin po to hle. Mase midangan om chuan a ma ang bokin sal ang maya an chhor chu an laban san pha chuang lo. Huna local zela Ashoka chu eng ang po in duat takin enkol po ni se. He chung kotan hian sal ang may bak ani don lavani ti chu ayin chat chuak zela. Mason na anei thei don lo ti te. Ama ngiyin anun chu athak danglam angaya ni ti te chu sha in ayin ngai to zuina sa hle a. Masi enge ati anga atan enge chaberang ti chu ala shathiam thei mai lovani. Lelama Ashoka le unaw pa chuan driver dang lak chung chang an soidun lai chu shele zelin Balramat chuan adin mun chatlo zia chu ashachiang to le a. Nitin mai chuan enge ati turti angai to na sa thei hle ani. Balramat chuan Ashoka chu bumin invoice lem siamin poisa dap khom dan azonga. A motor te chu a ol changin taxi ang te chuan a service ruchin bokani. Balrama hian harsat na shang he chung ko na chang hian atok na sa ema. Chuti lai chuan api chuan beiselo takin a farnufa naw pang zok pakhat chu abula omve tura rontirin driver ani ve theina na lawzirtir ve tur chuan a ronti tamai. Nikhat chu Balramat chu apute ne na anlen chhualai chuan kudo pakhat chu poisa alo pingot maya. Apute unaw chuan musit le el sen tak chuan an hau shep pha zuita nek mai ni. Chuta api ni na changa le khaton dongin an chiar chuan nupui tur alo mu sak thu hi alo ni a. Angai dan ani lo hle. Anun kong chu ama ngeyin angai tua tur niya angaya ni. Api in adu zong ani nge ni lo po shilawa nupui tur alo zon sakringot mai chu infui nana mangin anun chu adu dan ang nge mangin din chwa nge atum tlat bukani. Balramat chuan ruaman na siamin botol pakhat chu tike in kar chunga chuan athuk ruta a. Driver dang an lalak mai ri lowang chuan Ashoka nen hian anin zuingun pha hle bukani. Delhi lama po ankal dun zel to a. Politician hau tham na tur poisa tam tham tak aken bok chinawang le poisa clip khat chau po chu akum li hlo tur ang vel ani awangin chu rem chang man atum ta ani. Nikhat chu Balramat chuan hun rem chang tak anei theita. Ashoka chuan tham na atana ahman tur poisa chu bek khatlat chuan aron king le ta chun mai. Zanlama chuan an pani chuan Delhi lampan tur chuan anin khal chuak zuita a. Thui tak an tlan nu chuan mun re lai deuh an thlen chuan ake chu achiang lo anga soyin adinga. Enfia tur chuan chukngalin pui angai thuashil chuan Ashoka po chu aron chuak ve a. Aron chua velia chuan a botol lo thu ruk to mang chuan lo votlu in a vita loi maya. A botol ken siam tak mang chuan Ashoka zayin a that zuita ani. Chumi nu chuan tlan bo zuin kar chunga poisa tam tak amu chuan a hlim nge mai. Rail station at tlan bo turin anaw nen chuan kalngalin Bangalore lampan antumani. Ashoka ne na changa sumdon dan alaw shat ve mang chuan sumdon na bulchan atum veta. Tech service na hun White Tiger drivers ti chu ahong ve theta ani. Balramat chuan ama sumdon na achan nu chuan anwaya mitam tak anlo thok ve to a. Apu luiten sal ang maya an chhor chinawanga sheom ati ziate chu sharingin anaw te tan po how to chatak ni chuatum hle a. Anwaya thok tin te chu fel tak le chatakin na inkol china. Tupo may chu mishing ani na hoi hom takin abe buk chin ani. Balramat chuan anaw chu Bangalore at chuan ompui boka.
IT company ne na tho ho na ziakin ama po alian chakli a taxi po tam tak ne yin engemo awanga anwai mi ten man an lo to pal po in apu di dan sha in police ne na te chuan thamna an pe mai zel bokani hei wang hian balrama po lo ho sa to hle in a driver te chu chhatakin a tho pui ti anga enin hoi hom takin a bechina ngai nat po an ngai na hlom hle ani a driver te chuan to swal eng po lo tok se mimal thil ani emo sumle pailama po ni se mo phurna ala vek china chia tok an ompo in angai sak zui theile ani anau chu chataka le khazir tirin a enkol chale a heti la hian an kholama achung te ero apu hlui te chuan an lo noi chimi vek aring to thungani engpo ni se are theina le a shi om tor na lakata a chwa thei to awang chuan a hlim hle thung atopa chuan balrama chu camera lama chuan ron kal nain tlang au channel ngai thatu zong zong den hina chuan balrama ani to lo thuli a ming chu ashok sharma ani to thu chu ron shilin atop ta ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sila video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule